voina chuan the way short movie kanen sunsom lenga episode masa khan awazu aron le thu le Dark Emperor million tak siam chu a move khatle ka thatti kan thlir ho towa achakna sovel nu chuan awa chu anti thei hleya puithiam po chuan fakterin ma son hle tho soya awa chu inti thei zualin Dark Emperor po chu move khatle ka atha thei thu soya ni ma se chu ti lai chuan Emperor chuan aron be le thuta ataksa a liam mu turala umlo ani Emperor be na chu awa chuan alo dang le ya anin be na chuan chulai mun vel chu ati khuleya puithiam chuan ramchanga lo la in Emperor chu avanek le thuta masea magic ngun na mangin puithiam chu ron vitlang ani mase puithiam a moti chu uchinga vai vut siam le kalo ni le ya anung lama uchinga chu lo gomin Emperor chu aron sa ta thuta ni Emperor chu a hliam na ve to hleya awa khan anung lama tanga ron tlo le bok thinrim takin Emperor chuan a move sakber pol pakhat mana tuma mase chu ti lai chuan bailanga khana ron zuan tla thuta angun nam po chu atla ngal vekani bailanga chuan a kut chu lok be tuma mase Emperor chuan energy hip sakna na lo mangthung chu ti lai chuan puithiam khana ron nek le thuta na takina thlok le ta ni anek chuan at ema wangin Emperor midle lam chu achia Emperor chu thinrim zualin a dark energy ala khoma puithiam le naute po chu lo in ringin anwa be phei zui ngal bok ma se voi le khata spider demon rila hian an tang thuta puithiam chuan avan hek phalo chia chia ni anpali chuan cha theyanom to lowa spider demon chu ron kalin voi le khata anwaya man ngal chu alo be sei big lo thu ase ani Emperor chuan ati thathle thu spider demon chu khila spider demon chuan puithiam chu vapanin ava chai kuala spider te chuan an thanga ok to te chu an chu tir ngai to lo thu ase ni Dark Emperor chuan ron tinin angun namin puithiam chu tina ma se tha ma che chuan spider demon khan an hunglama tanga ron vit thuta alo mutu te chuan makan ti hle ni spider demon chuan Emperor pui chu adu le lo thut thua soya Emperor chuan thinrim takin a dark aura chaktaka ko chuaka anwai chuan an thlok let lopani a phatsan na wangin Emperor chu spider demon chunga chuan a thinrim hleya a technique chaktak pakhat mangin ngunam tam taka siam chuaka spider chu thange ye tumani ma se beina chu ukonga khan alo dang thuta ukonga lo let len mu chuan makan ti hlom hleya bailang le midang ho po chu alo let le wang chuan an hlim hle ni ukonga chuan phur takin Emperor chu beipuya som zui ngala mase ukonga na thian te vain chuan thingpui te inin an lo chol hadam le phota puithiam chuan mon ki king beraron thlan to wangin an lo hadam phot tur thua se ani akuta thilan da vek thin chu ukonga chuan a khathiam lo hleya mase phur takin Emperor chu ama chau pon an he thei thua se ani ukonga lo let le chu Emperor po chuan makati ve hleya ukonga chuan chau zui ngalin suya tha wang khan ala lungoi theilo thua se ani Emperor chu lo nuin sui tha kha chu thil ho takani thu le ai rap thak thil tam tak ati to thua lo soya ukongan chu thua khret chuan a thinrim zual hleya aura chaktak hi ran chuakin Emperor chu abe phei ngal bok Emperor chuan chena huna nei ve ei lowa du to kina hlap kualani ukonga chuan atiang chu tilian le in leilama na takina hlap thla Emperor chuan a chaklo na chu pom theilowin pathian te apo achungnung berani thuasaya apo ar lakhomin
a technique chak tak pakhat aron hmanga dol lian tak tak pathum siamin Wukong a chuan bei ron ani Wukong a chu zong lian taka in siamin an beina chu lo dang ve le a chung dol te chu olsam takina vai bo ta vek ani chumi nu chuan emperor chu a bei le nga la emperor chu lo in veng ve bok Wukong a chuan emperor te ang nunna sa chuan sui nunna hlutna a hen chuan lo thua soya emperor chuan a thil tum ti hlotlin nan sui chu thange ngai thua lo soi ve bok Wukong a chuan a chakna ti pung zela emperor po chuan dan hara ti tran hle ni chuti lai chuan Dark Heaven Palace a engemaw thleng tia kha theya Light Emperor le pathian dang te khan Dark Soul Heavenly Palace chu ben tum me kalo ni Light Emperor chuan ato pan thlen to tur thu soin Dark Soul te omna chuan an thlok luta Rolai chuan chu hmuna Dark Soul cha zia chu kha thei ani Emperor chuan signal pe in zugbei ngal turin atia pathian tele van sipai tam tak chu Dark Soul Heaven Palace a chuan an zuk tum thla Dark Soul te po chuan chak taka ron panin anin bei tran ta ni sin ron in thlakin Wukong a chuan Dark Emperor chu alo bei chun som zela Emperor chuan a hne lo hle ni Wukong a chuan a tiang chu lian taka siam lein amitha sui kha muwa thinrem takin emperor chu hlap le ta ni Wukong a chuan la du tok mai loin a zuk zui le a thei to pina puma zuk nek le ni Emperor chu ain hliam na to hleya ani ang pathiana Paul Alber monki king kuta athi tur chu awoi theilo ani Wukong a chuan la du tok mai loin Emperor chu avor kang leya zong lian taka in siamin Emperor chu lo mana khwal mumin avor kang leya atiang chuan a hlap dar ta vek ani sin ron in thlakin Dark Soul Heaven Palace lamaron lang leya Dark Soul ho chu an lo hne vek the ani Dark Emperor tharau hne na chuan Light Emperor chuan a phutok chia mu thu lo soya Dark Emperor tharau chuan thinrem takin engwanga tharau chan ve chuan pui ve du lo nge ania zota khove le van pumpuya lalber an ni thei thu soy ani ma se Light Emperor chuan nina le din hun chu engatan ma ati ve lo thu le aduam na wangin mitam takin an tor pha thua soya Dark Emperor chu mang thain atham ralta ni sin ron in thlakin Eternal Fire lamaron lang ve leya Wukong an Dark Emperor an he to wang chuan an lo chol ani ma se pui thiam chuan zewi chu engemaw chen an la ve na ngai thua soya Eternal Fire mai al po chu aron al lian tel tel ani pui thiam chuan Spider Demon hne na apuina wang khan lom thua soya Spider Demon po chuan anuna chan him to wang khan arul let na ani thua lo soi ve bok baje chuan Spider Demon chu an team ronsom ve turin a soma bailanga le midang ho po chuan an lo thlo ple ni Demon chuan makati zoka thlen anga lo ngai ve tu ala tong ngai lo ani ma se chati lai chuan tui mo hian aron be thuta Spider Demon chu tlunghalin alo mutu ta chuan makan ti hleya ron be tu chu Jade Lord kha lo ni
jailor chuan puithiam le naute chu lom thua khila achan chu ma phatsan tu Dark Emperor ra thak her ngai lowa an lo tha sak wang ani Eternal Fire an nei le hnu phei chuan dang thei tu anom to don lo thua soya Wukong chuan atiangin a lo tin ve ngal bok jailor chuan a puar la khomin an vai chuan a zuk denga puithiam le naute chuan man hmo takin tlan chet an lo tumani Bajia chuan Snake Demon chu vazuanin ama va indowa Jailord beina chu avadon sakta vek ani Snake Demon po chuan makalo ti hleya midang ho chu an thei to pin an lo tlan cheve bok a beina wang chuan chu mun chu vai vut khuin na khata chuti lai chuan Wukong a khan a hnunglama tanga ron be thu ta tuma ma se Jailord chuan rang takin a lo bum man tho ani Wukong ale jailor chu anin ma chona Wukong a chuan a be zui ngal bok jailor chu thlok kangin atak sa tang chuan awra ron chuaka Monkey King chu apian non chung chu atha zel tur thua so ani a move chaktak pakhat mangin Wukong a chu be leya mase Wukong a chu lo mai mai in bumpo lo tum lowa Jailord magic man chuan atak sa thar chu atina zo lo hrim hrim ani chu chuan Jailord po chu thong hleya Wukong a chuan a han be chun som le ngal bok mase Jailord po chuan pathianu chakna lo hip to wangin ama in a lo chak bel le to hleya pathianu fei kha siam chuakin chumi mang chuan a be le ni anin be buai lai chuan awa khan ron be ve thata tuma ma se sa ma chuan Jailord khan o sam takin a lo reka na takin a hnek zui pok awa chuan lo be let ve ma se a magic chu enga tan ma lo ngai lo ani awat la tur chu ujinga khana lo dong man khama vut million tak siamin jailor chu a be vele ani ma se be na chu akudlong in o sam takin a lo dang theya a dark power mangin a han kap dar zui ngal bok jailor chuan Eternal Fire lampana tum leya ma se bailanga khana ron be vele ani chu Wolf Demon no pang chu abeidon harema wangin Jailor po chuan makati zoka bailanga luwa chuan thamin natakina pai ngal bok Eternal Fire pana tumle lai chuan Wukong a khana ron be veleya Eternal Fire chu alak tir don lo thua ron soani Jailor chuan aning to in pathianu fei kha siam chuak leya anin be le ta ni chuti lai chuan Bajia le Snake Demon kha an ron lang veleya Jailord beina wang khan Bajia chu alo in hliam nual ani Snake Demon chu an om dan chu adik lo thu le agai nia hriat thu asoya Bajia na ven him lai khan thilenge mo ti man na lo ni Bajia chu an aral thuam la kangin Jailord chu va be tuma afa pai pa turan e wangin Snake Demon po chu an alo ngai tu hleya phim khur turin a khilani Wukong ale Jailord po online be meka anin ne tok hle ni Jailord chuan na takin Wukong a chu khoi fu theya pathianu po wara nei to wang chuan a move thar mangin Wukong a chu be le ni mase Wukong a chuan a lo bum vek theya azuk beile ma chia chuan Bajia khana ron zuan thuta mase Jailord chuan a lo hne so hle ujinga le mermaid khan an ron be veleya an pathuman be buai lai chuan bailanga khana po a lo la khoma awozu po chuan lo la khom vein Wukong a po chuan a tiang a lo ti lian leya arola be thut an tumani
mà sẽ bị xây lâu tắc mai in jailor ta trăng chuan awra chak taka ron chuaka an vai chuan an thlok le ta vek ani pui thiam po chu amangang hleya u konga chu muang changa ron tho chuakin a thian te chu anin hliam nual to wangin an tho chuak mai thei to lo ani jailor chuan a ron pan hnaya u konga le thian te chuan za hle tu ran ni thu a ron se ni ma se u konga chuan be le ta latuma jailor chuan a hibral vek tur thu soin a technique pakhat a hmang leya vana chuan mai khudum cha tak hi ron in siamin kudlian tak a ron in siam bok chu chuan an awra chu ron hip chuak tana an tlan son thailo wangin na tura talbak ti then nei lo ani ma se u konga chu a chak bi ka wangin jailor magic chu han be le ta tuma a chakna la khomin muang changin chu ku chu anem let the ani jailor po chuan u konga chu chakati ve hleya apuar manga han be le thutin u konga chu che thailo in a phuar beta dark magic tam takin na khosui ngal bok u konga chuan na ti hleya dimension maktaka hian a ron har chuak le thutani u konga chu a hoi kual vela maktak main amang che hi wa hmuani u konga chuan lo tinin chu thil chuan a ron be ngala ani hne tok hle u konga chuan a move pakhat mangin a klon tam taka siam chuaka evil u konga chu be ron an tumani ma se u konga sual jok chuan atiang chu tam taka lo siam ve leya u konga klon siam te chu ol sam takin a vahla bo vek the ani u konga chuan anin to ema wangin zong lian taka in siam leya ma se maktak main u konga sual jok po chu zong lian a lo in siam ve thei tho ani an pan hi chuan anin be le ngala u konga sual jok chu a chak deuh jok ani sin ron in thlakin jailor chuan eternal fire chu lo pan le meka ma se eternal fire bula chuan puithiam kha lo tong trai mek ani jailor chuan va be tuma ma se be ma che chuan bailanga khana ron dang le a theito pa potsonin lo chel khama tumani jailor chu bailanga chunga chuan a thin rim to hleya na satakin na soisa chun zom ngal bok chuti lai chuan ba che kha ron kal ve leya ma se ol sam takin a lo hne le thei tho ani jailor tin thalo lo tum lai chuan u chinga khana ron be ve leya ma se jailor chuan ol sam taka lo dang le thein thla taka kap thlok ngal ani awa chu lung phena lo bi ruin enge tiang a khelo hleya antan jailor chu be ngai na lo ani anuwa dragon putar kha chuak thuta ko thla ka tum zui ngal bok ma se dragon putar chu amuthil lai lo ni wangin a local thailo ani awa chu mangang to hleya chuti lai chuan jailor kha na thian te chu alo sei sameka puithiam chuan spider demon kha lo pomin demon chuan an dam chua so don lo thu alo se ani puithiam chuan atira tang khan thi tura ain pe to thu lo soya demon chuan a ma dai khan an tim lo zom to lo chu poeti thu soya tuman thina ta nan du ve lo thu sein apian non le huna chuan puithiam anga thian tam tak anei ve a be sei thu soya ti chuan mal takin om to don lo ani a sei zo nu chuan spider demon chu ni kho khelo in om soya puithiam chuan tu na po thian an ni rang thu sein demon chu da thla amantra chama chuan a rilru a peta zo kani chuti lai chuan bailanga kha na theito pin a lo la be ve a dragon puar manga phuar be lai chuan u chinga le bajia chuan va be pheyan tumani mase dark puar mangin na lo kap let ve ngala mase be dong mai du lowin
malaman pan zela nataka vache an tumani masian che ma che chuan le tang thil zum takhi aron chuak le thuta ba che gal thuam po chu a chezui ngal bok zero chuan thinrim takin an niang dimon satlia mai chuan engtika ma an helo tur thua soya ba che chu a soi sak thun zom ngalani ba che ngau pakhat chu porthon sakin vietuma bailanga chuan puyaron tum ve vat bok ma se thil zum tam tak hian bailanga chuan ron chun ve leya jailor chuan ba che chu angho chuan apuma vi sakta ni ba che chu a form pa nga ya achang let leya awo po chu lo mai thei to big lowin aligning power chuan jailor chu avaka pa chuti lai chuan puithiam chuan a spell cham chu alo cham zo chia buda sil yen tak mangin jailor chu cha theilowin a phuarani puithiam chuan tuna chuan eternal fire in siamfel chung nga top chau ti turan nei to thua soya mase North King kha ron thleng thutin puithiam chu ron be tuma mase mermaid kha man mo taka vakalin avain doni North King chuan na takin alo neka jailor chu ron chuale thei phain aura ron chuak chuan puithiam chu na takin na pai thloka North King chuan mi tu po a master kong lo dal tu chu a tha vek tur thua soyani awa chu lo in ringin North King nian chuan anin bei le ngala jailor chuan eternal fire chu lo pan le mekin anei tak to tur chu alom hle ni ma se a thil zum siam pakhata tang chuan eng ron chuak le in na takin a ron puak dara bailanga kha abis forma ron in siamin ramsa pathum bel khomani jailor po chuan bailanga chu achak sot tialo kha thaya ma se laka chuan demon satlia mai ala ni thawani bailanga chuan ava be ngala ma se beina chu osam taka lo bumin alo sei sa khap thayani bailanga ru chu atliak nuai towa jailor tin eternal fire pana tumle lai chuan bailanga taksa tang chuan enga ron chuak leya aliam te chu dam le vekin aron tho chuak leya ama zonga ina chakbel le ni jailor chu ava bei le ngala puithiam po chuan bailanga chakzel chu makalo ti ve hle ni eternal fire po chuan siam fel ve trap towa ma se jailor chuan apowar tak ron mangtranin arong po chu ron sen vek towa bailanga chu thange yatumani jailor beina chu ujinga khana ron dang veleya jailor po chuan aning to hle chuti lai chuan puithiam khana ron nek ve thuta bailanga khan vachel bet ngalin ujinga chuan sa tum zui bok ma se jailor da tang chuan aura chaktaka ron chuak leya na takin an thlok let le ni puithiam chuan beidong lowin ava bei leya ma sel sam takin alo dang thung vanei thar takin snake demon khana ron be pui veleya episode 44 chu top ta ni